Hei naktukah Mizoram Kohhran Hruaitu Committee kan thu dawn. Chu chuan kan ram kalphung tur hi kan draft dawn a, chuan Salvation Army a thla leh ah kan va pu phei ang a, Synod lama kan hruaitute LEK, BK, ECM tih te nen tichuan kan kal ho vang. Sawrkarna kan inrawlh lo vang. Amaherawhchu a tha leh a dik tur chu kan inkawhhmuh zel ang a ti chi chuan Mipuite sual thupha kan chawi anga Pathian hnen atanga aw dawngin tikhan kan rawn puang anga nangniin a thawh hna in thawk anga kan ram hi a dam leh ang. Chuvangin i tawngtai tlang ang u. Point hnih chiah nih chu Pathian hnena inhlan tharna leh a khawngaihna dilin kan ram a damna tur hian a riin i tawngtai theuh ang. Lalpa kan Pathian chungnung ber, i hmangaih khawngaih enkawlna changin vawiinah hian Central Government ah sorkar che tih kan duh Congress Party te nen i thu kan zir ho leh thei hi ka lawm a ni. I hnenah lawmthu ka hrilh a che. Chumi tipuitling tur chuan nangmah atanga thutak chhuak mai ve a. Bawh zui thei tura taksa rilru thlarau pawh min hriat tur a i khawngel a ka lawm a. He kan ram hi an na em mai a, kan tu leh fate chenna tlak zel atan pawh hian min an hmu tawh lo. Chanchinbu kil tinah hripui lenna, ruihhlo tamna, eiruk leh pawngsual leh hlemhlet tamna an ti a ni.